Awle, vawiinah chuan kan beisei leh rin loh deuh maiin Felifanai chungchanga a fate pa Henry Renthlei zaithiam em em mai a vanglai tleirawl te star rawn ni thin kha ti kher teh ang. Henry Renthlei chuan a fate nu Felfanai chungchangah kan beisei loh deuh deuh thil thenkhat rawn sawi chhuah a nei ve tlat mai a. He kan inbiakna hi Felfanai boral hlim chhawn kha a ni a, amaherawh chu edit nan hun ka nei lo em avangin ka rawn ti chhuak lawk thei lo va, amah Henry pawn min lo hrethiam hram hram se. Heta a thusawi thenkhat te hian mipuite min hrawk tlang viauin ka ring a, engpawh ni se Henry meuhin a thinlung chhungril taka Felfanai chungchanga a thusawi te chu a tawp thlengin ngun deuhin ka ngaihthlak sak theuh dawn nia aw. E Henry a ni em? Aw, aw ni e, min lo hrilh a ni chin khanin i Pi Nightmare an niang chu ka ti mai a. E Pi Mali khan ni chin khan min rawn hrilh a, e aw a nih chu hei ka lo ngaichang dawn e kan tih lai mek che a nia. Aw aw nia mi mi thenkhat khan min lo hrilh ve che min lo hrilh ve a suggest te min lo peih sak a te ho maw te khanin a an pahlui Henry pawh hian a haw lo lutuk a a lo dam tha leh hlauh a nih chuan insuih rem dan insuih rem dan te pawh hi kan ka zawng ang a tih te pawh khan ti che a. A nia a ni hian a thian te hian Eng eng emaw hi nia nangni te chu thian te in nia ti hian dam tha leh se chutiang khatiang an tia aw ni e teh reng mai chutiang te chu a Pathian in rem a tih phawt te chuan te kan inti thin a maw. Tah tah khanin eng nge sawi tur tam tak te pawh kha i nei ve ka ring a. Eng nge i intawn dan thin kan kan ti chho nghal mai dawn mi. Engtin nge a? Han sawi thiam hi har en teh thil te han sawi te hi ka thiam lo ve thei lutuk a i hria em? Han bul tan na tur te leh. In lo lar tirh khan i kum eng zat in lo lar tirh Mizoram ina kan lo hmelhriat tan tirh che kha i music video hit tak mai i rawn ti chhuak a. Khami atang A, engtin nge in Philipine nen hian engtin nge in lo in hmel hriat chhoh dan te, ih engtin nge a hei. Nia, engtin nge ka sawi chho ang maw? Music video i siam chho atang khan han ṭan la, nangmah kha chuan chu nangmah atanga i rawn lar chhuah dan hei nangmah pawh interview na nangmah chanchin pawh hi hriat a chak awm ve hrim hrim bawk a. Kan lo la Kan naupan laia kan lo ngaisang em em che tih lo kha chu inbiakna hun hi vawi khat mah kan la neih ngai lo vang hian A keimah keimah tak hi chu ka zai chhoh chu 14 atangin ka zai chho a chuan tikhan a kal chho zel a Zawi Lelte atang khan kan tan ang aw. Zawi Lelte Lelte atang khan maw nangmahni pian leh murna atang khan an tan leh zawk a. E e keimah ka pian leh murna te ai ka tiang rat aw ale ale. E Champhaiah sangkhat zakua sumkua March ni 11 hian maw khatia khatah khan ka piang a chuan Champhaiah ka sei lian a chuan Ka pa hnathawhna avangin Khawzawlah te kan han awm ve leh lawp lawp a rei lo te. Keimah tak hi chu ka pi bulah hian ka kan kan ka chhang chiah nena kan inkar hi hlat lo vang hian kum chhirin kan piang a, ka pi bulah hian ka sei lian deuh bik a han ti mai la, ka chhungte sawi dan phei chuan a hnute tui thleng te pawn ka lo fawp chhuak leh a nih hmel a ka pa nu maw. Chuan Umm chutah chuan eh 27 ah 24 umm kum khan umm kan ti daih teng 24 kum khanin tikhan ka zai chhoh tan tirh eh 24 kum khan art and culture in eh umm under 14 solo competition an rawn tih khan ka tel ve rawi a eh. Pakhatna te kha kan ni ve vel a. Chuan chumi hnuah tikhan a kal zel a, khan zai chho ve zel a zawi muang muangin chuan 2007 khan Zawi Lelte Champhai District maw Zawi Lelte kha an ti leh ta chutah chuan chu kan han in ti ve leh rawih bawk a. Chuan pahnihna ka nia. Chuan Pahnihna ka nih khanin tikhan aw khata tang khanin zai kha khan a tuiin kan tui chho ve tak tak han ti mai la hei tlemin kan kum te pawh khatiang hun lai khan kum 2007 khan chu 90 ah ka pian chuan 2007 chuan kum 18 18 vel ka nih chu maw. Tiang hun lai vel chuan tute khan khatiang khan kan Ti chho pahnihna ka nia, kan zai chho ve ta vawr vawr. Khami hnu lawk 2007 khami hnu lawk khanin aw min vei ve rawh ti music video kha ka music video hmasa ber um khami kha kan siam ta Pu Chhuantea Pu Lalchhuanawma khami khanin min siam sak ta min sponsor han ti mai la khatiang hun lai khan Champhai a Ngat ngat e aw a chumi department ah chuan ih an head kha ni ve ta a ni kha min duhsak a tikhan min siam sak ta khat atanga rawn zai chho kha khan nia tikhanin chu ka zai chhohna chu zawi lel te chu ih engtinge ka sawi ang a nichinah min zawhna a ni bawk a Feli Felipa an ti mai ang maw Felipa hi Champhai hianin MJA president a nih lai a ni ta. E aw aw. Umm chuanin Zawi Lelte kha Champhai MJA organize a ni bawk ta. Aw aw. Umm chuan tikhanin umm kan han tel chho chu chutiang pahnihna te chu kan nia. Khami hnuah khanin ih Pa BM ah hei Felipa hi Pa BM hi ka ti mai zel a ih Feli nena pawh ka inhriat hma atangin Umm chuan pa BM hi ka ti mai zel a tikhan ani pawn min duhsak a ah tikhan kan inngaina em em thin a tikhan ih ama an mahni MJA atanga chhuak kha kan ni bawk a ih zai lamah khan an mahni organize zawi lel te atang chuan maw chuan tikhan ih zaina te tikhan an mahni MJA thil tihna te leh function hrang hrangah te tikhan kan inhruai kual a. Ih an inah te khan chaw te ka ei thin a tikhan hei ih pa fa ang deuh tawh hian an ni nen pawh ka in en tho nih chu maw ka tiang hun lai khan umm chuan ih an inah te khan chaw te ka ei thin a tikhan zawi lel te ho keimah chauh pawh ni lo zawi lel te ho ih khami ih top ten hrim hrim te kha an inah te khan chaw te kha kan ei thin a ih. Hei ka sawi tho zel dawn em? Ka van sawi thui awm. Aw ai i maw a tikhan kan inzawt tho zel tho kha. I maw i hei ha chuanin i hei a Felifanai pa MJA a MJA tiraw? MJA aw MJA MJA Champhai district aniang chu hemi aw i journalist Champhai district aw ka ta khan i a president e ani chuan parawn tling ve tak chu ni ve dawn ni chu a tiraw a fel ve lutuk chuan amah hi kohhran lamah hianin engtinge i kohhran upa nge nge kohhran en hmak tak kha pakhat kha chu ni ve ni tiraw Aw ni ve thin. Kohhran lamah te pawh a in hmang Hmang ve nasa. Khawp. Aw a chhan chu Pathian hla te an rawn tih chho danah khan maw Pathian hla pakhat nge kha aw a sak tir kha fanu tan nge khami avang khan khatiang te kha ni man le kan tia chuan E chuan tikhan MJA President i fanu chu Felifana hi nia. Chuan khalai chu ta tang chuan chaw te i va ei atang chuan in inhre chho tihna. Ah aw khatianga i hei pa angin kan en ve tho ni chu Felipa pawh kha maw pa Bima pawh kha tun hma te pawh khanin a chhan chu chu min chher tu han ti mai la anmahni organize i zawi lel te atanga khatianga zai chho a khatianga ti chho ve leh kha kan nih vang khan Tikhan eng eng emaw chaw inkhawm te leh program te kha khatiang zawng zawng ah te khan tikhan mahni te pawh khan min buaipui ve vek thin ta. Umm chuan tikhan kan thian ho tawp te an ang ho chin te nen tikhan chaw kha khan an ei khawm a, aw tikhan kan in hre chho ve ta Feli te nen pawh khan an chhungkua te pawh khan ka tlang nel ve thin tho tun hma te pawn maw. Ani leh min vei ve rawh. Tih hlai sak lai bawr vel khan i Feli nen hian in lo in hre tawh em? Nge hre daih tawh? Umm i hre tawh e. Khami video ka siam hma deuh atang khan kan in hre tawh a i hemi i chu kei nena aw chutianga ka hriat tak chu chu an ina a pa i Ina chawiha hemi top ten ho te min sawm a leh khatianga chaw kan ei chang vel te khan i zawi let te hnu deuh i video ka siam hma deuh te pawh khan tikhan kan inhre tawh tho inhriat thung aw. E e champhai khua i nih ve ve na laiah khan i aw aw ka hrethiam e ni e. Chuanin Nia, khalaiah khan engtin nge umm music video kha a dang i liam mai tur hi tih hla hit zet mai kha tih hun lai a hit zet mai hi rawn ti chhuak leh a, a hmasa min vei ve rawh i tih hnuah lawk khan a mi tih chhuah i liam mai tur hi tih kha. I liam mai tur hi tih kha chu i min vei ve rawh zawh hnu. Awr aw, kan ngaihtuah lawk aw. A rei ve tawh lutuk a han ngaihtuah let leh vang vang hi ngai tawh thin a han ti lem a, hei tawng mawi lo ni lo che. I khami min vei ve rawh ka tih zawh hnu khan i rawng pahnihna khan aw i liam mai tur hi tih chu nih ka van ring tak e aw. I kha kha niin ka hria a, a pahnihna chiah chuan ka music video pahnihna. A dang pawh hla hit ve deuh hlek, Valentine's Day tih te, i tel lova Christmas tih hla te pawh kha. Umm, tikhan a inchhawr dawh chho a, a inchhawr dawh chhoh dan te pawh kha aw, han ngaihtuah let chuan ka sawi thei thawng a, amaherawh chu han sawi tunah chuan hei han sawi fak fak kha chu ka la thei bik lo a, ka thei bik tawh lem lo maithei a, min vei ve rawh aw, min vei ve rawh tih leh khami kha pakhatna chuan chu i lem mai tur hi. Khami kha ni bawk a, i liam mai tur hi tih hma aw i liam mai tur hi tih aw a dik e khami leh i tel lova Christmas aw Valentine's Day chhawr dawh chho aw Valentine's Day tih te pawh aw tikhan ti chho ve zel ani leh i min vei ve rawh tih hla te i liam mai tur tih lah an hit em em khawp mai a Mizoram pum kha chu a al hneh ve em em mai a khatih hun lai khan i eng nge ni khatih hun lai i chanchin i tha i tha eng nge i vang lai hun a i chanchin sawi tur eng nge lak lutuk avanga buaina ang te pawh ni se kha kha eng nge ngaihawm deuh sawi tur te awm chuan. Nia engteh han sawi tur hi chu awm ve nual a, hei mahni hun lai te te han ti ve khang lang ila maw? Khatiang hun lai kha chuan a nawm ve reuh theih zia pakhat chu i Facebook te YouTube te kha a lo awm lo a, WhatsApp tak ngial pawh kha a lo awm lo ni maw? Chuan i SMS kha ni mai ta, BSNL chauh kha a lo awm bawk ta, Airtel nen An uar aw BSNL aw ka hriat ve chinah chuan BSNL chauh kha ka hman thin a ni bawk a, a la awm a, chuanin phone te pawh i hemi i keypad ang chi Nokia tih te maw khami i black and white tih te colour te pawh kha a rawn chhuah chuan colour khami keypad colour te pawh kha changkang kha kan ti ve thei thin lutuk a, khami hun lai khanin hei kan Pathian in amal min sawm hun lai han ti mai ila zai a khatiang kan tih ve chhoh tak tak hun lai khan hi a nuam dang dai ve lutuk a maw? Mi kha hei an la ngai hlu thiam ka ti dawn nge khatianga social media vel leh khatianga mi in hriat a han in sel a han in fak dawn pawh ni ila khatiang engmah la awm lo a hei hmun leh hmuna han in ngaihsan te kha nuam ve dang dai ve a ropui ve lutuk thin ni chu maw tun hnu kan han ngaihtuah hianin khatiang te kha han awm ve se aw tih han tih chang te hi chu ka nei ve thin a tun hnuah pawh hian amaherawh chu le khatiang hun lai kha a lo ropui tun hnu ka ngaihtuah hian a lo ropui mi kan la inhlut bik e te hi ka ti thin a tunah hian maw. A khati hun lai kha a lehlamah chuan i insawiselna awm miah bawk si lo. I ral atanga i ngaihsan em em tawp kha nia. A hlut dan kha a hlu bik tawh. Ka ti aw keipawh kan la inhlut bik ka ti a, hei a tak tak hianin kan la inhlut ka ti mai maw ka sawi thiam dan chuan i eng nge sawiselna tur tam tak pawh I ṭhelm khawveng ten min nei mahse khatiang theihnghilh thak khawp khan kan la in cheat ka ti mai maw? Umm. A nuam dangdai ve lutuk. Aw aw. Lam thalai khan sawi leh thin ila. Hei hmel hrim hrim pawh kha mitthla a la cham nih chu. Midang midang pawh tam tak hi ni ve ka ring a maw. Mahse nupui i neih tak atang kha chuanin tlemin nang chu i thawm kha rawn i a rawn elo hniam ve deuh nghal deuhin ka hria. Hniam han tih ah khan nangmah pawn lai tih ka ring chuang lo a. Chawl ve deuh ang ti tih a min min sawi khawp khan khan awm chho ve leh ta aw. Umm chu chu nia. Kha kha a uiawm ka tia in nupa khan theih pa tawpin han chang dun zel ta ula tih te pawh i ngaihtuah ve thin em? Umm ngaihtuah ve thin tho a aw a eng emaw hi chu ka tiang hun lai vel te a ka tiang khan lo ti lah chutiang kha tiang aw awm ve thin e a chang hi chuan maw. Aw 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 chuanin i in lo u feli nena feli nena in inneih i kum te kha eng tinge in intawn chhoh dan te eh in intawn chhoh dan chu tikhan a ni nghal uar mai a engtin engtik kum atangin nge in inneih chhoh tih te chuan ama mizia i duh Ama i neihna chhan te pawh niang chu maw? Ama mizia nupui i thlan chatna chhan te pawh kha hriat a chak awm a. Ni e ta rawh e. Amah hi hei mize that tluang tawp ang chi hi ni ve maw? Hei fing lem lo mah hei aa buang kan ti ang chi deuh han ti mai la, hei rilru chhia pawh pu lem lo mi huat pawh han nei se ih chutianga an bula pawh han ti lang ngai lem lo hei mi huat pawh i nei mang ngai lo hian ka hria maw ih ka hmuh tirh han ti mai la kha a tir atang te pawn ih chutianga Ih mi han khatiang ang mi zia kha ni ngai lo hrim hrim a mi hei mi thinchhia leh hei mi khatiang a a chhe lampang zawng ang tur ang khan amah hi chu tha ve a a tha ve tawp thin a ih mi hlim thei deuh mai hi nia nui huah huah zel ang chi hi nia chuan tikhan chaw kan han ei chho vel han ti mai ang maw ih kha tikhan Ih, kan han inkawm chho. Engtin hei, aw hei khatiang hun lai nana na kha chuanin kan tleirawl chhuak chho han ti mai ang maw? Kan la naupang ve bawk a ti khan kan inkawm chho a, kan inkawm chho kha a rawn thleng ve tawp mai maw? Amah kawt hei nula hei tleirawl in ngaihzawn chhoh ang chi hei khatiang chi kha In hmangaih lutuk lai kha. Umm khatiang a han in eng lo han in rim vel kha i tlangval ang a han in rim ang vel kha a lo awm chuang lo a maw? Aw aw i ti hman lutuk lo a tlangval. Aw rim ngai lem chuang lo a amaherawh chu le Tikhanin a naupang teh khan tikhan khan han awm chho ve ang rawt a, hei tleirawl inngaizawng kan tih ang hian a hma te pawn kei pawn ngaihzawng ka nei ngai em em bik lem lo han sawi tur hi tunah hian ngaihtuah let dawn ila ka hre miah lo maw. Maw. A ler lo chi lo ni tihna ni maw chu. E ka hre lo ve a. India ram khawpui ber, Delhi zin khawthawng ve duh hrim hrim emaw, zirlai admission tih tum te leh damlo inentir tura kal tum te tan Mizo nu ngei mai na siam. Mercy Elite PG and Homestay hi a nuamin an fel ka ti em mai a, Delhi kal tum kan awm takin ka lo hmelhriat tir ve lawk ang cheu aw. An PG leh Homestay te hi hmun dang aia an chhuan ve em em na chu hei kan hmuh ang hian A chhung kan luh tirh phat ata an bungrua leh bathroom engkim hi a fresh in an awmna hi khawi hmunah pawh kal remchang main road a awm ni mahse a chhung hi a phui tha in a rihnawm em em bakah inchung terrace atangin khawthlir a nuam in puan zarna tur pawh a rem hle a. Mizo te tan bik liau liau PG in tura duhthusam taka duan ang mai hian Vairam mah ni se Mizo chaw ngei Mizo bai Vaipaden leh Saum bawl tuihnai tak tak te nen lam an lo hlui thin a ni. An PG leh homestay te hi inzawm vek niin room tinah AC dah a nih bakah geyser, wifi leh washing machine te hi dah tel vek a ni a. Tin, an awmna building hi security tha takin a thuam. Delhi hmun laili tak, damlo inentir tur te leh zirlai admission tih tum te tan phei chuan hmun duhthusam niin Akas Institution hi an PG leh homestay chang hian minute hnih lek kal niin khawchhunga tlan tura duan train chak chi kan tih mai. Metro station pawh hi keiin Minute nga kal lek a nih nghe nghe bawk avangin Delhi khawi lai hmuna kal tum te tan pawh a remchang leh zel em mai a, damlo in entir tura kal tum leh zirlai Delhi kal tum tih emaw hna thil leh Zin khawthawng tura Delhi kal tum zawng zawng kha chuan Mercy Elite PG and Homestay te hi in lo chhinchhiah kar dawn nia aw. Phone number 844 831 3818 ah leh 730 5118 011 ah te hian in lo be pawp zel mai dawn nia aw. Lo screenshot zel bawk ila. Tichuan PG for Boys bik awm duh tan 956 085 4660 ah leh 8794 314 022 ah te hian in lo be pawp zel mai dawn nia aw. Ka thian ka thian te hi chuan ka rin ai ni van len lo te hi min ti ve chawk thin lo An ni rin awm chan chu i lar vang lai tak ang tuk ania nupui nei kha maw. Ni ve tho mai a. Chuanin i kum engtik kumah tak nge in inneih kha? Hello. Aw hello. Engtik kumah tak nge in inneih kha? I tikhan 2007 kha kan Zoe Lalte thlan kum a ni ta. Chuan tikhan kan han zai chho kan inhre chho kha kan inngaizawng chho ve kha chu kan inngaizawng rei lo a nih chu maw inngaihzawn pawh. Chutiangin a kum em em pawh a ni lo. Kum ai chuan a tlem deuh ang tiang vel chuan 2008 khan kan in nei han ti a aw khan kan in la han ti mai maw aw a 2008 khan kan in nei a chuan tikhan a enge hei a tir chuan kan in ru ve chawt chawt a ni chu maw hei naupang na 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 chu thil tih dan tur kha engmah kha kan hre bik si lo a khan hei khatiang khanin kan Khawzawlah khan kan tlan ve ai hria hei champhai tang khan ka thianpa Eldina hi ka thianpa hi Eldina kan ziang a ka pa leh a pa inkawm ngaih deuh mai keimah thleng pawh a inkawm ngaih chu Eldina nen pawh maw chu chuanin Khawzawlah khanin Khatiang hun lai khan Centro an nei a, i Khawzawlah khan min tlan thlak pui a tikhan i tikhan kan inru hei tunlai tawngkam takin a inru kan tiang khan kan awm chho ve anih chu maw tikhan kan han in buai buai ve ta rap rap a tikhan chuan tawpah khan tikhan kan innei chho ve ta mai a. Aw aw. Chuanin Tiang vel khan nia. Aw chutih hun lai chuan U Feli Felifana hianin music video kha lo ti chhuak ve tawh em? Umm pakhat chu tih chhuah a nei ve tawh. A music video a tih chhuah hi chu hei Pathian hla te a tleirawl chhuah chho atanga naupang te anga lanna ang atanga music video ang chi Pathian hla ang chi te hi chu hei mi ih local cable anga te hi chuanin a pe pe ve in an ti chhuak ve fo thin a maw? Chuan ih a music video official taka tih chhuah official han tih leh mah puitling taka music video an tih chhuah pangngai ang kha chu aw kha kan inneih hma khanin love song tho te kha ih eng hla kha nge kha aw ngawi teh ih ih ka chawi nang che tih nge maw le eng hla kha nge ka van chiang ta lo ve aw ka hriat sual mai thei a I maw chumi chu pipu a uai ve del del ang kha an ti I i i maw ka chawi nang che tih kha chu ni chiah lo ang ni lo ni lo ih hla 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 kul deuh kha aw hla kawl deuh mai a sa lawm hei hit over chu ni chuang lo a khami hla kha maw mahse hit pangai keini pawn kan sakpui thei tlat aw A lam ve nan duh ai sam a kim thei si lo la kha khami la kha in in neih hma in chu chu ka lo ngaithla ve nasa thin alawm chuanin i khami hla kha in in neih hma in a sak tihna Aw, a nih tak chu mawle. Khami kha kan inneih hma khan a thiannu hi zai mi ve tho hei zai hi a ngaihna ve hrim hrim a kan inhriat tirh atang pawn leh hei ka hriat dan chuan hetah a tleirawl a tet te atanga zai ngaihna mi hi nia a pa pawh hian a tuipui a chuan a thiante pawh hemi Khawzawl zaithiam tunge kha aw a hming kha chutiang te pawh chu chu nen chuanin tikhan Khami hla te pawh khan tih dun lai te pawh ka hre tho a maw? Aw aw. E tikhan e a kan inhriat ka inngaihzawn lai ve tawh tho niin ka hria khami kha aw. Umm tiang lai vel a thiannu nena an zuk tih Aizawl an zuk chu kan zuk tih kha a ni ta. Aw aw. Umm. E kha kha Aizawl an siam maw? Umm U Zoa tun hma chuan U Zoa Zoography U Zotea kan ti mai a. Khatiang hun lai video zawng zawng kha chu a shoot deuh vek ang kha a ni deuh mai maw? A tam zawk kha chu ka sawi sual loh chuan za a sawm riat chu shoot chim hrim ang maw? Tikhan U Zotea zo zo U Zotea zo zam a awm thin kha maw? Khami shoot sak kha a nia. E aw aw. Ni tak chu mawle chuan khami la khami la kha a rawn hit pui ve deuh hlek hnu ah khan in innei a umm tihna. Umm khami siam hnu khan aw ka inneih hma. E e aw chuanin ka lo hriat danin in han inneih hnu khan intih thinrimna em em pawh in nei lo mahse naupan Luat avanga naupanna naupan ve ve hi chuanin enge ih thu kha kan ngaihtuahna kha a la mature tawk lo va ih khatiangah khanin inhmel ngho ho te te inhmel ngho te inhmangaih hle chung si khan a awl em em a khatiang vanga naupan lutuk avanga in in suizawm ta lo kha in ni tihna nge khalai a kha nangmah. Aw nia tikhan Kan han innei chho Bawihte te hi a u zawk hi 2008 ah khan kan innei ta kum tawp lampang ni tain ka hria. Chuan umm 2008, 2009, 2010 ah hian a u zawk hi piang ta. Chuan 2008 March thla ah piang ah 2010 March thla ah piang ta. Chuan a hnuah a nau zawk hi 2011 August thla ah piang leh ta. An chhang a zing ve hei in kum chhir an tiang chi kha tiang khan an piang a tikhan umm nia a sawi ang deuh chuanin khami hnu khanin keini te pawh kha fa pahnih kan nei hnu thleng a kei pawh kha ka la naupang ve tho a ani pawh a la naupang a hei pui rilru puitling taka han ti mai ang maw han ngaihtuah khek khawk ang chi kha kan la nei bik. lo bawk a, tikhanin eng eng emaw aaa chutiang a intih thiam lohna leh ama thiam lohna keimah thiam lohna han sawi tur vak pawh kha tun hnu a min han zawt pawh ni la han sawi vak tur pawh hi ka hre lem lo amaw kei pawn. Ni e chutiang vel chu ni a rinawm a chhan chu mi pawi sawi a hlau chu sawi mi mi pawi a sawi ngai lo chu sawi loh mi ih maw ama mizia ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian mi pawi Mi pawi a sawi ngai lo chu sawi rawh, mi pawi a sawi ngai lo chu sawi loh, ih mi pawi sawi hi hlau zawk. Aw, a teh reng mai. Khatiang kha ni tiraw? Teh reng mai tiang lamah chuanin mi rilru tha lutuk hi ania ka chhungte ka pi te ho pawh hianin ah I hmel that ang bawkin i rilru tha anih hi te hin han ti a maw? Ka lo hre reng thin. I nei thil vel chuan maw in nei vel chuan. Aw aw a rilru hi tha ve a mi hei mi rilru kawi lem lo thian te pawh siam hma thin deuh mai hi ni thin a maw? Aw aw aw. Tiang lamah hi chuanin chutianga mi pawh hian sawi tur vak hi an neih hi ka ring tam lo khawp thin mai maw? Aw aw ni e. Chuan hetianga i ngaihtuahna te in lo puitling ve tial tial a, kum te an tam ve tial tial a, fa te i in fa duhawm tak tak te an lo piang a, an lo than lian ve zel a. Khatiangah khan an lo than lian takah kha chuan nang pawh ah a lo dam leh a nih phawt kha chuan insuih eng nge ni han in lak leh pawh kha pawi i ti ta lo tihna tiraw? A ni e, Pathian thu thu nia kha te kha chu i Pathianin a khatianga kan tana rem a lo ruat te ni te kha chuanin ka tan i pawi tihna awm hlei nem ka tiang te kha chu kan hei naupang tan te pawh maw kan a tha tih te chu kan rilru ah te pawh awm ve nasa thin a maw. Amah amah hi a dam lai khan tlem te telin i lo sawipui ve hman hrim hrim em? Aaa hetiang lampang hi chu hei aw tiang lampang hi chu kan sawi in ka sawipui lem lo an ti mai la maw a sawipui chiah kha chu ka sawi kan in kan sawi hman lo E a van pawi aw han sawi hman la chuan I a fate pa na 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 chu a rawn thlan mai che ka ring asin. A rinawm asin. Ni ni e tawrh. Umm. A thawi ang pawn engmah i sawi lo hrim hrim nge i va be ve zeuh zeuh thin tho em? Ahh nia eng emaw Bawihte te chungchangah hi chuan han inbiak ve khawp thin hi chu kan nia. Amaherawhchu le nia ih a chutianga inhua a in engmah han inti thinrim a leh ka be peih tawh lo tih a han inhuatna hi kan nei chuang miah lo ta. Amaherawh chu khatiang lampang ang zawng kha chuanin aw engmah kha kan sawi lem lo khatiang ang kha chuan maw? Aw aw aw. E a nih tak chu mawle. Chuan i engtin nge khalaiah khan in in naute no mipa pahnih fai nei ta chu maw? An ni pahnih kha i amah pawn a lo ngaihsak ve nasa thin em? Khami i fapa i fapa te. Thin e tehreng mai. I lehlamah nia hei mi hian engtin tin emaw hian an sawi thin a keini te pawh kan bengah hian a thleng ve leh thin a. I keimah pawhin min zawn nasa thin a, a nu hian a rawn ngaihtuah ngai em tih te leh midang ho pawh hianin a hre chiang hlei lo hianin a nu chuan a ngaihsak ngai lo va, chutiang khatiang tian a zai san a, chutiang khatiang hei a sawi hi tam ve thin a nih chu maw? Umm khatiang angah khanin nia ih hei an rin ang ngawt ang hi a ni lo a, amah pawh hi i leh mi sawi dana hetiang a niang a an tiang ngawt hi ama chungchangah pawh ni se kan sawi thui deuh lawk ten kha tlai kha i ama chungchangah pawh ni se kan inthen hnu pawh ni se hetianga an zai chho a eng eng emaw pawh ni se ka lakah pawh hian ka beng hriatah leh hemi i midang sawiah pawh hianin a chhet lampang pawh hi ka hre ve nasa thin lutuk a ni an sawi hi maw. Amaherawh chu a kei hi chuanin hmaichhana chutiang khatiang chu mi rawn ti dawt te hi chu le a ngawi teh nia a chang hi chuan chhan ngaihna hriat loh chang te pawh hi ka ngah a chutiang hei thu hei chhan ngaihna hriat loh ang chi te maw ka ngah thin a amaherawh chu ka chhanna ah chuanin thenkhatah tam zawkah chuan aw i In ngaihdan ringawt ral khat atanga in ngaihdan ringawt hi a ni thin bik lo sin khatiang leh chen khan leh chen khatiang khanin tleirawl chhuah chho atangin kan inhre chiang a misual a ni lo va chutiang chuan a awm a hur herh ang pawn chutiang chuan a a eng nge a khatiang hrang hrang khan sawi pawh hian a chutiang em em chuanin A a chet hi kei chu ka ring lo hi ka ti ve mai thin a maw? Umm a a ni reng thin hian ka ring bawk a, khatiang ang mi zia kha a ni lo a, amah hi mi fel hei thiante kawm ngaih chi thiante bulah pawh nui uar uar a vawi hnih khat kawmna pawh ni se hei kum kum rei deuh a kawm ang tluk hial a thiante pawh va treat nghal ang chi kha a ni ta. Umm chuvang chuanin hei hetiang lampang ang chungchangah te pawh an han sawi nasa thin a, hei kan tana pawh hriat nuam lo khawp te pawh nangni pawhin lo hre ve thin tho ang a eng emaw an sawi neuh neuh thin ang te. Kei chuan a a tiang hi chu ka ring lo a chutiang a in a in a tih chu ka ring ngai lo hi ka ti mai thin a. Umm a a nih pawh ka ring ngai bawk lo khatiang hun lai khanin ih amaherawh chu le khawvelah kan cheng miau a hei sawisel fak tu kan nei rualin sawisel tu te an lo awm a umm hetiang khan an lo sawi a ni ve mai a ka tia maw hei an ni Zoram hriat zaia tiang te an lo ni ve bawk a khatiang te kha chu a awm ve tur alawm te hi ka ti san ve mai zel a maw. Aw aw. Umm ni e a, an sel a tam tak hi chu i lo i rilru lo nat pui ve thin zawk a ni maw tiraw? Aaa nia, lehlamah chuanin fate nu te lo nia. Aw. Umm eng ang pawhin mi eng nge mi hrang i ni chu tih kha tih pawh in ti mai lo Pathian Pathian lampang atangin fate nu maw i i Pathian ina ka fate pai tir eng nge tu a eng nge lo pai tir tu ni miau vang khan ka fate nu nihna kha bo si lo va khua khan ka fate nu kha ni reng sia chuvang chuanin ka fate ka hmangaih ang hianin an lo sawi chuanin ih ka fate hmangaihna zawn lampang atangin a nu kha khatiang an lo sawi chuanin aw eng emaw ve zak hi chu awm ve thin e ih hei eng nge a chutiang ang em em chu ni bik lovang tih te maw. E aw aw e an sawi ang em em kha chu a nih ring pha lo hrim hrim. Umm kei chuan ka ring ngai lo hrim hrim a, ka lo nuipui ve mai mai zel a. Ni, amah hre chiang tu kha ni miau a tawrh ve a. Aw, ni ve thin, aw. Ni e, chuan nang pawh ni hriatpui anga kha Pi Mali te pawn an sawi a, kan hriat phak loh khan ih a nun kha a lo fight ve nasa em em a, a bik takin a u leh naute kha a lo chawm ve nasa tih pawh kha nang pawh ni chiang a tawh. Tawp a chhuah sak a, khatiang kha a nun a nih avangin ih nang pawn engtin emaw deuh hlek lo nun chang te pawh a lo neih ve pawhin khawngaih na chang engti mai ang maw khawngaih let zawk thin in a rinawm a ni zawk a tawh. Teh reng mai teh reng mai. Tiangah hian nia ani pawh hi ih a life hi harsa ve tih hi ka hriatpui ve tho a. Ih a hmangaihtu thenkhat tam tak te pawh hian an hriatpui ve vek tho ang a. Ih a pa hian ani pawh boral hma san ve bawk a maw? Tikhanin ih a a a nu nen a a unau te pathum nen tikhan ani hi upa ber a ni bawk sia tikhan nia eizawnna lampangah te pawh chhungkua te pawh a tanpuiin a chawm ve nasa a theihpatawp te pawh a chhuah ve nasa ih a fight ve nasa a amah te pawh hianin hei mi tam tak hi chu ni se chuanin han ti mai ang maw ih a theih ang theih loh te pawh hian tam hi ka ring ve thin na thuk thin a kan hetiang ama fight dan te leh ama ih enge a vanduaina te ih A pa in an boral hma chan atanga hetianga a nun khawrhna te nena an fight chho te nena han ngaihtuah chuan maw? Aw aw. Ni e. Nang chuan engkim i hriatthiam pui vek a. Chu chu lam i lo puitling reuh ka ti nangmah pawh hi maw? I hmel a that ang che in i rilru pawh a tha anih hi. Eh, puitlin theih lo re re. Chuanin an leh ni e, khami inthenna chungchang tih vel kha chu sawi tel ta lo ila tawh a, khami lai kha chu. Chuanin heta a dam lohna ah han kir leh ta ila. A dam loh damdawi ina an in admit hmasa ti mai ila December ni 20 vela an in admit tirh khan i hre nghal mai nge engtin nge i hriat chho ve dan? I nia i khatiang a in admit hmasak zawk khanin ka lo hre mai lo a, a chhan chu nia lehlamah i a thian leh tha te ho khanin tikhan an buaipui ta a han ti mai ang maw? A zaipui te leh a then a thian tha hmangaihtu te tam tak khan tikhan an buaipui ta, midang hriat lut tuk te khan hlau ve ta an ti mai ang maw hei a chhan chu hei Mizoram khawvelah te chuanin ti hianin hetiang dinhmun hi an lo luah ve ta i khatiang ah khanin hei thenkhat tam tak hre chiang lo a lo ti ve nasa an awm avang hian inven thawn theih lo na ve thin ta hei zim ram zim teh pawh lo ni mahse khatiang vel angah khanin ih Mi kar atang pawh khanin ka hre lem lo a, keimah pawh kha khatiang hun lai khan nia ih ka phone hi ih eng nge hei a ka ti chhia a ka ti chhia a ka hei keipawh ka contact kha ka number te kha lo chhia a khatiang hun laia ih number te pawh lo thlak a ni ta khatiang hun lai khan min lo be tu tur leh khatiang min rawn hrilh Tawp tu tur te pawh kha an awm lo deuh te pawh a nia. Umm chuan Champhai Christmas kan hman lai a kumin 2024 kha kan pa fa ho a Champhai Christmas kan hman kum chiah kha lo ni bawk nen khan kum dang zawngah chuan kan hmang si lo a, Aizawl ah char char te kan hmang a, 24 tak kha chu Champhai Christmas kan lo hman kum ve ber kha lo ni bawk sia. Chuan tikhan kan han chho kha I ka pi te leh ka ni te leh ka nu te atang khan tikhan chanchin kha kan hre ta. Chuan i Christmas kan han hmang kum thar kan han hmang kha i kan chhuk thla nghal ta. Chuanin Damdawiinah khan kan zuk kal ve nghal ta maw? Kan pa fathum chuan, E, chumi hma chuanin kei kha ka chhuk thla hnuhnung zawk ta, eng emaw thil pawimawh tih tur ka nei vang khan Champhai khan ka cham, ni hnih thum vel khan ka cham, ka cham rei ta. Chumi hma chuan Bawihte tan chhuk thlak tawh vang khanin i ka nu maw i a pi leh tiang te kha. khan an lo va kalpui hmasa ta. Aw aw. Chuan a hnuah ka chhuk thla ve leh tikhan kan pafa ho in kan kal ve leh ta. Umm. E i chhuk thlak e chu tun tuma video lang kha tihna. Umm Boral a dawn tak. Ai khami ka chu ka hnu fe tawh. E e. I khami a dam that pangai i. Amah biak theih la nih laiin. Cabin a aw cabin a la awm lai. Aw. A dam that pangai lai te pawn umm tikhan an nufa ho te pawn thla te kan han lak sak a. Aw. Tikhan an pathum ten a thu lai an thu lai te thla te kan lak sak a maw tikhan E kan aw. haw dawn thleng te pawn umm kan pa fathum kan haw dawn thleng te pawn kan tikhan amah te pawh khanin min rawn bye bye ve lawp lawp a tikhan chu chu a biak theih leh a harh lai ka inhmuh hnun hun ber chu ni mai. Aw aw mahse in hmu hman hrim hrim pawh kha lawm awm alawm le tiraw? Aw ni e. Umm chuan i tunah a boral hi chu i ring pha lo ve hrim hrim a i ngaihtuahna a awm pha lo. Nia ka ring pha lo kha khami atang khanin chu i cabin a kan zuk kal a harh a ani te pawn chaw te pawh lo ei thei a. Aw. I tiangah khanin e Pathian zarah anih chuan hetiang hianin a dam hun chhung chak lo mahse zawi muang muangin tiin a dam chho ve leh mai ang tiin ngaihṭha deuhin kei pawh ka awm ve tho ni maw? Aw aw. Chuan a hnuah khanin nia khami aṭanga rei lo teah khan khatiang khan a rawn awm ve leh chanchin kha a rawn nei ve leh ta sia. Umm umm. Hei Rin loh deuh khan han ti mai ang maw? Aw Hei aw. ngaih te kha lo tha ve hman tawh a ni maw? Aw aw. Umm tikhan an awm leh ta thut bawk sia. An sawi dan chuan pneumonia khan a rawn man leh kha. A taksa kha hei a la chak tha lo chauh lai nen khan pneumonia khan rawn man leh kha a thaw te kha rawn ti buai a mah kha rawn buai khawmi khan rawn ti buai chho leh ni khan ka hria maw? Aw aw. Umm. Umm. A nih dawn chu a tiraw. Umm. Chuan i engtin nge an lo hrilh dan che u tuti mai la Aizawla in zuk chhuk thlak leh dan i thi lek lekin a awm mek an rawn ti nge ti mai la. Ai ni love. Aw. Aizawla a keimahni hi Aizawla kan awm sa hrim hrim a maw? E aw aw. Kan awmna hi rei tawh a chu kan inneih lai pawh chuan Aizawla kan awm tawh tho nih chu. Aw aw. Umm chuan Aizawlah hian kan awm han ti ila chu eizawnna vang te leh i eng eng emaw avang ten khan kan awm thla ta. Chuan tun thleng hian i kan lo awm thla ta char char nih chu maw? Aw aw. E e chuan khami kha Chuan kha a hniam tih khan rawn hrilh cheu a. A dinhmun hniam han ti lem a Champhai atang khan Champhai Christmas kan hman lai khan chu i Christmas kan hman chhoh lai chuan maw? Aw. Umm aw ka pi te ka chhungte hmang khan a rawn sawi a umm ICU ah a awm an rawn ti a, chuan ih a chu a hnuah chuan kan chhuk thla ve leh nghal ta mai ta, chuan kan ih chu kan ih a chanchin min rawn hrilh avang chuan chu kan chhuk thla hma ve ta a nih chu, Champhai Christmas leh kum thar kan han hmang chu, chuan kan chhuk thla ta chuan kan zuk kan ve nghal ta, kan zu kal ve nghal ta. Chuan chu cabin ah a i ICU a awm hnu kan chhuk thlak hnu rei lo te ah khanin cabin ah khan pangngai deuh khan i a rawn insawn leh ta. Chu chu i bawihte te kan hnu keimah Champhai atanga ka chhuk thlak hnu ah kan zuk kan leh chu a ni ta. Aw aw. Chuan chu chu i a chutah pawh chuanin chaw te pawh a la ei thei a, chaw te pawh a ei thei a tikhan amah pawh rawn lei kang ve viau khan ka hmu ni chu maw midang ho pawh khan e ngaihṭhat thlak tawl tuk tian i Pathian zarah a rawn ṭha chhoh ve leh mai ang tikhan beiseina sang tak kei pawh chuan ka nei ni chu chutiang a han hlauhthawnna tur kha engmah amah khan ka hmu lo ta. Umm a hmasa pawh a a hma pawh a ino va kan tawh avang khan rilru pawh enge chutiangin hlauhthawn A dam deuh ta chutianga han hlauhthawn a hlauhawm enge khatiang ang chi ang khanin awm tur a han ka ngai lo han ti mai ang maw? Ama lan dan leh ka hmuh danah khan chuan a hnu ngaihtha deuhah. Kan haw hnua a hnuah khan ngaihṭha deuh kan awm lai khan chu pneumonia chuan a rawn tihbuai tak avang chuan e ngawi teh Sunday ah a hnu leh Sunday ah khanin Bawihte te hnenah umm vawiin chu i nu kan zu kan dawn nia vawiin chu lo in englo ula ka tia ka hrilh sa ve tho ni maw chuan Amaherawhchu keimah kha hei hritlang khawsik khan min rawn ang tung khan ka awm leh vang khanin ka thulh pui leh ta. Chuanin amaherawhchu a tukah khanin i U Thangbawiha khan min lo be ta. Hei Feli hi ICU ah awm leh tawh ania i a rawn buai deuh a tia maw? Chuan i aw a ni chu a ka tia i kan kal thlak kan tlaiah hei kei pawh tlai deuhah ka chhuk thla dawn a tia a ni chu aw keini pawh kan rawn kal thla ve nghal ang ka tia chuan Sunday ah rawn kal kan tum nimin khan rawn kal kan tum a Bawihte te pawh ka hrilh a amaherawh chu ka tia ka awm dan te kha ka hrilh a aw a ni chu in lo kal lo chu a lehlamah A tha zawkin ka hria, nimin kha chuan a tal buai deuh a, naupang pawn rawn hmu lo se ka ti zawk, a tha zawk tlo a nih chu, Pathian zarah hei chutiangin tunah eng em a ni lutuk lo a tia maw? Aw aw. Chuan a nih chu ka tia, chuan a tukah chuan chu ICU ah chuan kan zu kal ve nghal tho nih chu maw? Aw aw. Khatianga tal buai lai kha Uthang buai pawn a in rawn kalpui lo chu fuh zawk tho ka ti mai a tia nih chu, tal buai lai han A fate lam kha aw. Aw a duh bik lo ta. Chuan ICU ah chuan chu kan zu kal ve ta kan pa fa ho te khan kan han lut a. Chuan eh ka ka tiang khan a khat atang khanin a a rawn harh hei tun a thih ni thleng khan a rawn harh tawh lo an ti mai ang maw? Aw aw a ni leh a fate an va i va kalpui khan a nu kha tikhan a biak theih awm tawh bawk si lo kha an hrethiam lo lutuk em an la naupang ve bawk si a. Aw a hrehawm ve thin khawp mai maw i tia ka va kalpui kha tikhan kan pa fathum khan tih theih vak kha awm si lo va tikhan ICU ah khan eng eng emaw thil an han vuah Fer fur lai kha tikhan a bulah khan kan va ding kan va thu a a ngawi te khatah kan thu lo tikhan kan a thutna pahnih vel chu chair pakhat vel chu an lo dah a kan chuan kan pa fathum te khan tikhan kan ding tlawk tlawk a kan en a tikhan eh tih theih vak kha awm si lova bulah khan tikhan kan awm ta chawrh chawrh mai ta maw? Chuan Bawihte te kha aw a nu ti khatiang hmel an han hmuh kha chuan a insum zo bik lo a tikhan an mittui te kha a rawn tla a, eh an pahnih khan a in hru a inhru hei an zak rual te ni ve a han tap vawng vawng ri ang kha chu an nei bik lo a, amaherawhchu chu tikhan an insut an mittui te kha a tla a. A han in hnem vak lutuk dan bik kha hei kei pawh khan ka haihcham ve tho ta a ni chu maw. Chuan tikhan hnuk te in ti ulh tung thin a chang hi chuan maw hetiang vel kha kan nia. Mahse lehlamah chuan a enge thawk a la nei ve chek chek laia i va kalpui hman kha i enge hun rang ka chak a ni a tih loh theih a ti tawh khalai kha. A nia lawm ni e, a dik chiah. Chuan a fate awm lai ngei chuan a liam ta tih na ni maw? Aw khami i kan va kal an hnuk ulh teng tung ka tih sawi ni chuan a ni lo a maw? Ka sawi awmzia zawk kha chu a hnu leh a kan kalin kha kha chu a boral kha chu maw? Khami bawihte te kan kal tir a ICU a kan va hmu a, ulh teuh teuh a an lo awm atanga nili ni nga vel ni a nih ka ring. A boral maw? Chuan tikhan a boral dawn hnaih a te pawh thleng pawh khanin tikhan ih kan pa fathum te khan kan va kal ve diah diah zel a tikhan kan pathum khan kan va inzui phei a kan va lut ve leh thin a. Chuan a hnuk chah dawn thleng khan aw ih A hma pawh khan ICU ah chuanin ih Bawihte te nen kan pa fathum khan min va luh tir min va luh tir nih chu maw thiante ho leh nurse eh nurse Mazuali pawh a awm bawk a ih kan zaipui ve tho Mazuali ke tih hi maw. Chu chuan i ICU ah duty a i a fathum te pawh khan min luh tir nasa thin a ni chu. Chuan a boral dawn ni kan va luh pawh chuanin tikhanin a hun tawp lamah pawh khanin ih kan va lut a tikhan ih heart rate te pawh kha e ni lo awi a nu Feli nu leh umm Baite te pahnih leh kei kha a hun tawp dawn thleng khan tikhan kan pali chuan kan va awm a chuan a heart rate kha rawn Ka hniam ve tial tial tih kha monitor tang khan hei a ka hrethiam vak chuang lo amaherawh chu hei ka hmu ve hei ka hmu a tikhan eh a rawn tla hniam ve tial tial a tikhan a heart rate kha a rawn zero han ti mai la hei dash ang kha maw engmah ni lo ang chi khan a rawn awm ta a ka tia midang kha ka hrilh duh miah lo a midang kha chuan bawihte te leh a pi pawh khan an hrethiam chuang lo a. Kei kha chuan ka hrethiam ta mai a aw ka ti ta ka nurse te kha ka mit khan ka va en thin a anni pawh khan a ruk khan doctor khan ko ta tikhanin a pulse te kha a rawn en ta kan din thap lai bawihte te pahnih leh kei leh a pi Feli nu kan awm lai chuan tikhan Hei a pulse kan hmu tawh si lo va, dar hnih leh minute 15 hi ti hian a awm loh. A chah thlak hun hi dar hnih leh minute 15 hi kan ti mai dawn mi niang tih kha a sawi ta maw? Aw aw. Tichuan aw. A fate tan chuan hriatthiam a va har dawn ve tawh. Aw chuan tikhan a Bawihte te pawh chuan a tirah khan an hrethiam chuang lo khatiang a tih kha maw? Amaherawhchu a Ka rin dan chu neih ka ring tho va, chuan ih a tikhan a pi an ṭah takah khan chuan tikhan eng eng emaw rawn sing sak vel deuh an ah khan phawi vel deuh ah khan an hrethiam ve ta a. Tikhan an rawn hei an mittui te a rawn tla ve tan pahnih khan hei an tap deuh ve leh fep fep ta. Hei tlang tleirawl chhuak chho tih takah han tah hum hum te khan zak ve deuh aniang ka ring. Khan nurse te khan awm deuh thup bawk se midang ho te nen khan ICU ah chuan an han tap kha nuk te chuan an ti ulh ve thin khawp a tiang hun lai te pawh khan maw an inhnem a han intih vak dan kei lah hi thiam loh chi ka ni thin bawk sia. Chumi zawh hnuah chuan ah in lamah te a nu kha tih velin eng nge an an tawngkam eng nge an verh deuh ang te maw tawngkam khatiang a nu kha khatiang kha ngatinge awm le tih ang chi eng emaw zawhna deng khaw eng nge tiang ang chi te zawhna te kha eng nge an dawn te nei ve e. Umm i Justin-a a nau zawk hian i A pa a nu kha ka khawngaih e hi ti leh thin a maw? Aw aw. Chuan David-a pawh khan hei a u zawk hi chu tawng tam lo hei tawng mawh ve deuh hi nia. A nau zawk hi chu hei a ngaihtuah zawng a nih chuan tawng chhuak phawng phawng ve chi hi nia. Tikhan a nau zawkin a pa a nu hi ka khawngaih e A nu kha ka khawngaih e, hei a ti ve leh mai zel a. Chuan a pi ka nu maw inah kan haw hnuah ka nu bulah ka a pi bulah te pawh chuan a nu kha ka khawngaih e te hi ti ve leh mai zel a. Hei a u zawk pawn aw sawi lo mahse a awm dan leh hmel velah khan ka hrethiam ve tho maw tiang khan. Thisen zawm na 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 chhul chhuak na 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 chu maw? Ih a boral i rin loh lutuk mai a, a boral pawhin ang pawh a sawk ve viau dawn che nih ha tiraw? Ni ve e, sawk ve teh reng mai. Ih ka chhungte ho thleng hian ih Feli chu tumah hian ka chhungte pawh hian an haw lo a, tumah hian an haw lo a tihian ih Ka chhungte ho hnu thleng pawh hian Feli te chu hei an la hmangaih lutuk maw ka chhungte ho pawh hianin an han ti mai la. Khatiang zawng khan ka pi te, ka ni te leh ka pate te ho zawng zawng pawh hian pawi hi an tia, a hun lo an tia. Ka pi phei chu tunah hianin blood sugar nen hei ukum upa lam a nia. Chaw ka ei thei lo te hi tih phah a maw? Aw aw. Khawp kha hei Feli chu an ngaihtuah ve tho, an ngaihtuah lutuk ve tho an tih lem a, an ngaihtuah lutuk tih lamah te chuan maw. Umm thun hma atang. Umm ni e, lehlamah chuan ih social media lamah te kan lo hmu chiah a, ih thei leh thei lovin ih a taksa i va ban tawk tawk lai te hei ih inchhungkua ina inzuk ih in han thlah thlap mai te maw inzuk kal chilh a khang zawng zawng te kha a ropui bakah hei a rilru in rilru zau a nih hi tih pawh mipui thinlung vek a nia ih. Chuan leh bakah Feli pawh in la hmangaih zia te enge a lakah thinrimna khatiang kha in neih loh zia te kha a ti chiang ve ka tia maw? Nia ah umm nia Feli hi ah hei mi rilru tha tak hi nia mah hi sawi ang deuh khanin ih tu a bula awm pawh hianin tumah hianin ah hei chu a bulah pawh ka awm peih lo han tih ang zawng chi tawngkam ang pawh hi chhuah tumah hian hei an chhuah ngai hian ka ring lo chutiang khawp tur chu chutiang khawp tura hei mi fel rilru tha ang hi ni ve ta umm chuvang chuanin social media velah pawh youtuber te pawh tam tak ang hei mi tam tak te pawh hianin Hei eng eng emaw rinthu han ti mai ang maw? Aw. An rinthu a thil rawn chhuah tih te leh hei ih keimahni tana pawh hriat nuam lo khawp khawp ang chi te leh aw khatiang ang chi ang kha ih hei anmahni amahah khanin thil kha Hei tun hma khan a awm ve nuk nuk thin a nih chu maw? Aw aw. Khatiang te kha nia ka sawi ang deuh khan kei chuanin aw a a an va han mawl thin mai mai tak em aw te hi ka tihsan mai mai zel a ka tih thin kha. Umm hetiang em em chu ka thinlung tak hianin kei chuanin hetiang em em chu a ni lo tih kha ka hei a I hria a. Aw, ka hria a. Chuvang chuanin a, miin chutiang chuan an ti a, i fanu te chutiang chuan an ti a tih pawh hianin a kei chuanin thinrim lakah te leh khatiang ngaih loh lam lakah pawh hian ka la ngai lem lo va. I amaherawh chu le nia i thenkhat tam tak hian tak emaw lo ti tawk te leh khatiang an lo sawi kha chuanin aw amah te pawh Fel chu chutiang kha lawm tih hei hre chiang loin a lo sawina tur ang thu ang an beng an lo fah thin te kha pawi ka ti thin a kei. Tu chungah pawh thleng se khatiang kha an thu chhuah dawn a nih pawn hei entirna hei tawngmawi lo ni lo se viewer duh avang te leh ih leh khatiang ang avanga mi life te khatiang a. Thu dik zik tluak lo ti hret. Aw thu dik zik tluak lo ang chi te khatiang ang chi kha an han sawi thin kha a pawi hi ka ti thin a. A chhan chu youtube ah te phei chuanin dam chhung hian a awm tawh dawn si a tu ngaihthlak theih tur pawn maw. Aw a dik chiah lo. Chuvang chuanin khatiang kha a fimkhur leh zual ila te hi ka tia tu pawn lo tawng se. Fimkhur leh zual ila ka tia bakah hei an thil sawi ang zawng zawng hi zep miah lo chuanin hetah an thil sawi atang khanin khawi atangin nge an hriat tiin chhui kir ila a zuzi hian ka ring nasa thei lutuk a maw kei chu. Chuvang chuanin khatiang lampang zawng khan a tu pawh hian an lo la tawng thei a khatiang te kha. Mipui te pawn lo hria se ka duh a, hei thil kan hriat a hi mi mi zian tak tak hi a ni vek kher lo tih hi hria in lang ka ti a, chhan chu khawvel a ni miau a, enge Mizoramah tih hianin hei eng eng emaw social media te kan lo hmang tangkaiin tikhan eng eng emaw thil en nan ngaihthlak nan te kan lo hmang vek tawh thin sia. Tiang khan lo awih tawk te khan lo awm thin na lai karah khanin ih kan a ngaithla te pawh hian ngaihdan tawk te pawh hi lo siam thiam thin ila te hi ka tia kei chuanin a chhan chu khatiang ang content maksak leh content tha tak mi ngaihthlak tur duh avanga khatiang a han Siam her deuh te pawh kha midang tam tak pawh an rawn la chhuak teuh ang, an rawn la awm teuh dawn ni maw? Chutiangah chuanin mipui tam tak pawh hianin eng nge khami kha lo thlifim thiam ve bawk ila. Maw? A ngaihthlak dan tawk te pawh lo thiam ve bawk ila. Chutiang ang zawng zawng te leh youtuber te pawh ni se leh mi enge Mizoram mipui zawng zawng te pawh hi ih enge kan insawi dan hi ring vek lo ila a tak hianin enge kan proof loh chuanin han ring nghal tawp ang chi te kha kan hei kan ching thin ni Mizo ah rilru ah chuan maw khatiang ang te pawh kha a thai bo te pawh hi hun ka ti viau a chu bakah aw Feli chungchangah te pawh chuanin an thil sawi ang zawng zawng YouTube a awm zawng zawng mi ngaihthlak thei zawng zawng hi kei chuanin a ih a thenkhat tam takah te chuanin eng emaw lo awm ve thin bawk mahse ih a ni lo tih leh hei eng nge khatiang ang zawng khanin nia a boral hnu thleng te pawh hianin lo hre reng lo se ka duh a maw kei chuan a dam lai te kha chuanin ani chuan mi kha chhang let ngai lo tih pawh tu pawh khan an hre vekin ka ring maw a then ama eng nge insta ah te leh eng eng emaw ama profile ah zawng zawng te pawh tu mai khatiang lampang a negative zawng an sawi pawn Hei rilru chhia a chhan let pawh hi a nei awm hi ka hre ngai lo pakhat ah mah hian maw? Amaherawh chu a rilru hi chuan a ni pawh hi a na ve thin chuan ka ring tho a. Chuan chuvang chuanin a boral hnu tunah pawhin lo boral tawh mahse boral hnu hianin mi tam takin a hre tura ka duh chu khatiang anga youtube a an ngaihthlak leh An sawi ang em em ang hi chu i a ni dawn lo tih hi ka che ka hre chiang. Aw awle e khaih. Felifanai nen khan han innei leh hman ta lo mah ula, a thlavang thinlung taka i rawn hauhna tawngkam chu a mawi hle mai. Nang chu ka sawi ang khan i enge in rilru hi in nupa in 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 pahnih hnih hian a tluang tlam dun em em mai a, a tirah kha chuanin i uiawm ka ti tawp a nih chu. Mahse a hnuah khan a nupui a lo uiawm ve tho a ni tih kha ih ama music video hrang hrangah khan a chiang tawk a innei tur takin lo innei a amaherawhchu naupang luat avang te kan la at lutuk avang te naupang at lai inneih na nana hi chuan thil hi a famkim lo thin a eng pawh ni se hun tha tak min pe a ih eng pawh ni se eng nge ama chanchin a tha zawng han sawina hun te ih tha tak te ih ti hian a lawmawm a ni mang tha mutui. Aw mang tha tha mutui le. A fate pa Henry kam chhuak chu ni a. A tawp nan thil pakhat sawi ve kan duh chu Felifanai hi mimal takin ka hmel hriat ngai a ni lova. Hmaichhanah phei chuan vawi khat pawh kan la inhmu ngai miah lova. Amaherawh chu hei erawh ka hria. Hetiang khawpa a damlai comment rapthlak tak tak an hnutchhiah sak chu sawi loh. A thih hnuah leh zel hetiang comment rawng zet zet dawng tur hian Felifanai hian mi pawi a sawi kan hre ngai lo chu sawi loh. Mi pawi sawi hlau em em a khawsa mi niin tawngkam dengkhawng tak tak hmanga an chirh theh leh an diriam lai pawha ngawi renga tuar tawp mi a nih zia chu social media an chawlna atangin kan hmuhin kan hria ang chu. Ama wall bakah a channel, a story khawiah mah khang mite kha a kah let ve na leh a chhan let na te a insawifiahna hrim hrim pawh hmuh tur a awm ve ngai lo tih chu kan hei lo a ni lawm ni. Khatiang khawp a hmeichhe nun tlawm em em, mi pawisawi hlau taka nun hmang ve thin lakah khan maw hetiang comment te hi kan hnutchhiah sak duh le. Mi thenkhat rilru ah chuan a chu tih vang a ni e tih hi kan ngaihtuahna chu a ni maithei e. A nun hrehawm lutuk kha pindan chhungril chauh a tawrh loh chin a nei miau va, khatih lai khan demtu pawh a ngah zui hle a nih kha. Mahse, inti tiang, Feli khan eng ang chiah nun thim leh hun harsa nge a lo pal tlang a, a lo hmachhawn ve thin engmah kan hriatpui lo va, khang a chala phung an kawh luai luai lai te khan a mut hmunah a rum a rumin mahni tein a lo tap tlawk tlawk thin tih chu zing ni chhuak tluk zet a chiang a lo ni ta a, a pal tlang hun harsa leh khirh a nun khawharna leh tuihalna hmuh kanin a natna a lan chhuah tir thiam dan hmanga a nun chhuahpui kha kan lo selin kan lo diriam luai luai zui kha a ni a. Kristian ram za za kan intihna hmunah hian tawngtai a hnekin a sal tanna hmunah khan kan nem pil lui zel chu ni si kha maw? Puitu leh khai chhuak tu a mamawh a. Chu chu hriatpui duh hauh si lovin a tana hriat hrehawm lutuk tur tawngkam leh a nun ti hrehawm zual ngawih ngawih tur Tawngkam chat chat hmangin kan han deng zui duh mai thin a nia. A tan chuan khang zo zai te kha rapthlak chu sawi loh chihbai awm a tling hial ang chu mawle. Mihringah pawh a derthawng zawk hmeichhia, hmeichhia ah ro ro pawh hmeichhe nun nem ber chi leh nghal tur atan chuan a lo nat thin tur zia kha aw. Engvangin nge mipui tana thil hlauhawm a ti thin pawh ni miah lo, public goods atana kan sawisel pawh ni miah si lova mi mimal nun tak meuh meuh kan pawisawi ni miah lo te hi kan duh dan leh beisei dan anga an nun loh vang maiin kan sawisel a, na tak taka kan tawngkhum thin mai le. Khang hun lai zawng zawng khan vawikhat chauh tal pawh a tan khan tawngtai sak ta zawk ila, thil awm dan hi a danglam mai thei sin. Tin, khai chhuak tu kan ni thei lo a nih tal pawhin nem pil tu ni loh hram hi ringtu nun a ni a, Pathian ringtu kan inti ve a nih si chuan kan chhehvel a ruihhlo ngai te laka kan chet dan leh kan tawng duh dan atang hi chuan kan nunah hian Lal Isua Krista hian hmun a chang lo tih a hriat viau a ni. Ani chu a rui a, lar zo lo, chuti khati tia kan sel hian rah duhawm vawikhat tal pawh a chhuah kan hre tawh em le? Hun harsa tak a hmachhawn a ni ngei ang. Min hre miah lo mah se a tan kan tawngtai tih ang tiin a tan hun tlem tal pawh pe ve ni ila chuan tuna Zorama addict kan tih tam tak misual nia kan ngaih te nunah hian nghawng a nei ngei ngei ang mawle. Chu chu Pathian duh dan pawh a ni bawk a. Fuia nawr kal tu aiin sela diriam tu kan pawng zel a. Ramral muang thin kha ramral chi ang maia keini a chhunga cheng te ngei hian kan chantir zel chu a nih si hi maw? Feli dam laia a nun amah hawtu mipui tam tak avanga a khawngaihthlak lutuk kha ho u inenfiah nan hmang teh ang u aw. Kan kut hma ngeiin mi nunna kan la lo a ni thei. Chem lovin mi nunna pawh hi a chah theih tho a nia. Kan tawngkam, kan awm dan leh chetzia hi misual nia kan ngaih te hian min lo thlir ve reng tih hriain beiseina kan siam sak theih lo a nih pawhin ti beidawngtu ni tawh lo hram teh ang u. Taksa natna ai chuan rilru natna hian hnuk a hnaih daih zawk chang a awm fap a nia. Ruihhlo tih zawng zawng te hi a pawnga taka va dem chi a ni lo va. An pheikhawk buna an kal tawhna hnu kan chhui zar zar theih nih loh chuan kan dinhmun leh nihna atang ngawtin midang nun hi tehsak tawh lo teh ang u.